Vawiin hi ni 18 inrinni zing a nia. Vawiinah hian Silchar lampang Mizoram pang Mizoram lampang hnaih turin kan thle chho dawn a ni. Hei heti lai hian bus te lampang pawh a inpeih ta a. Hei khum hi a room hi a luah man te a to a ka han ti hnawk ve reng reng a ni hi kan chhuahsan ni tur te a nia. Chuan an han chhuak chho phei vel dawn a ni. Sarji te an bawr hlawm khawp mai hei e khua rawn tha daih mai a e khai aw nimin ah khua chhiat teh reng nen hei vawiin lam kan haw tur chu malsawmna nge ni khua lo eng ut mai ni rawn chhuak ut mai ni hei. Nimin kha a ngaihawm khawp mai he lamah hian eng nge ni hotel counter kan ti dawn nge a man pek vel na kha a awm a umm tihian a inpe fel vel ang a chuanin parking lamah kan thle phei nghal dawn a ni keini chu. Hei le hei pack fel a kan motor ah kan inhlang a parking na atangin kan chhuak chiah hei Shillong kan bye bye thei tawh dawn a ni ti hian Shillong hi bye bye zai kan rel dawn ti hian khua hi a tha leh ta em em a ni min khan kan chhuahna ah khan khua kha a dik chiah lo a a uiawm khawp mai hei hun kan hun neih ten a zir ta si lo a mahsela hei Pathian zarah A kalna hun remchang dang te la awm ang a, han chhuak phawt ang e, Shillong kan bye bye dawn ta a ni e. Hei tlai hian niminah kha chuan ding lamah kan peng a ami Cherrapunji kan pan a tunah chuan Silchar lampang vei lamah hei heti lai helai hi Barik Barik point Barik point atang hian vei lamah Silchar lampang kan pan chho vang vang dawn a ni hei he khua mawi rap thlak si a hei uiawm khawp mai. No overtaking te an ti a ni. Aw Lalpa i malsawmna hlu Kan engkim chunga a lang I thu lo chuan kan nun na hlu kan nei zawng nen a ral a. Kan faka che kan faka che i khawngaihna kan hmu hian i khawngaihna kan hmu hian nangmah khawngaihna ku ata nunna le chakhai tin re lo be pang. Hei hi Roman Catholic Church a biakin hi a zau tha tak a ni hei hei he tilai te pawh hi la ni vek a compound hrim hrim hi hei heta tang hian hei. Thing mawi tak takin hei ding thap mai a hmuh a nuam em em mai a ni rawng hi pawl deuh reuh kha a ni a hei compound te pawh an nei tha a hei. Hian dar riat leh minute 54 dar kual a ri lo hret a kan zing chhuah kha chaw kan ei dawn a ni hetah hian kal lamah khan hetah hian a hma hian chaw kan ei tawh a hei a hma kan ei na tho kha highway dhaba highway dhaba tah hian buh mizo pain a kut a zial dawn a ni he hmunah ngei hian motor rui kan awm lova hei hi a mu thlu zing a mahse la maw tian zopa kut tumin chaw kan zial ang. Le chaw pangngai tak kan zin chhung hian chaw pangngai tak hi vawi khat mah kan ei lo va roti tih vel mai mai hi kan ei a hei tunah chuan he lamah hian kelsa leh arsa kelsa plate hnih leh arsa plate hnih chuan dal a awm a pickle a awm a chuan purun sen. Hmarcha te nimbu chuan hei hi alu niang alu leh no vel a nih dawn hi umm en ei nghal dawn ka rel ṭam tawh tuk. Chaw hi kan kuit vek a hei heti lai seat a thu pah hian kan thleng hrang hrang hian a lo sem kual darh vek a hei amah chiah hian a ei vang a a lo sem kual vek a ni zinna reng reng ah lawng ranna reng reng ah hian chaw hi vawi khat mah hi ka ei ngai lo a vawiin chu ka ei hnem ngei mai. Ka vawi khat chaw eina tak tak a ni. A tui khawp mai a siam tui khawp mai a kelsa te arsa te an tha khawp mai tih hi kan in leh lawk mai. Hemi hi kan kal pawh khan kan hre reng dawn nia hei hi highway dhaba hei hi ehh Shillong lam atanga let chuan Jowai kan la thleng chho lo a chuan Shillong Lo lam atanga kal chuan Shillong kan la lut lo a ni. Puar takin chaw kan ei a lawm khawp mai. Chuan a in khalh chhuak a in nawr chhuak leh dawn a ni motor in. Chuan rawn in tan anga heti lam hi Shillong heti lam hi Shillong pan chhohna lampang kha a nia chuan hetlai hian ehh Jawai lampang pan turin hei hemi kawng road hemi road lamah hian an tlan chho leh par par dawn a ni. Ka puar ang hian min puar ve ngam le. Ni du ve. Hei heti lai kawng thlang lamah te hian kawng sir kawng thlang lam ding lam pangah hian chawhmeh zawrhna a awm a tiangah hian kan bazar phei zuai dawn a ni. Shillong alu te hei Shillong anṭam Shillong mai Shillong carrot Shillong bawkbawn Shillong tomato a chikim khawp mai Shillong nimbu thlengin a awm vek a ni kan chhuk ang a an thil hi a thar lam hlawm em em mai a ni hei nimila heti hi bal a thar lam hlawm hle mai hei hei hi eng nge hming bul uih englo zawng a mi anṭam a mi. Hei enge kha hei hi ihh lettuce an chawhmeh reng reng hi hei a thar lam. Khi khi Shillong alu Shillong alu an chawhmeh ho hi a thar lam hlawm em em mai a ni he lamah hian kan en phei zel thin ang a tir atang hian hei hi bulvar buluih bulbawk balhla te hmarcha pui te hei hi maipawl sei chi malpawl bial lo mai te lettuce te. Serthlum te behlawi rah phek chi te a sei chi te changkha bawl ta he ha changkha bawl ta he hei hi bawkbawn sei chi te chuan hmarcha pui an nei chikim ve reuh hle mai a hei inrinni bazar inrinni bazar kan ni tunah hian. Vawiin hi inrinni ni 18 November ni 18 2023 a nia hei helamah te hian zikhlum par tha em em mai te an nei a ni tiang hi eng nge mawn le a hming pawh ka hre chiah lo vek a a hming pawh ka hre lo ka hre lo helamah te pawh hian mai mai ban a ni ngem le hetiang te hi helam hi. A thelh nuam hle mai a, kan en thla chhin. Hei hi far hmun tho a ni. Far hmun hi kan sawi tak ang kan tlan pel hlei thei lo a ni. Far hmun hlang Shillong Meghalaya hi far hmunin a khat a ni ber mai hei. Far hi a tam em em mai a ni. Mai bawkbawn sam tawk carrot thil bawrhsai a be a te ber atanga lian ber thlengin a awm ve teuh mai helai hmunah hian tlai khaw chhung atangin a hla ang reng viau mai a kilometer eng emaw zat khaw chhung atangin kilometer eng emaw zat a ni a tihian anmahni hian an riah chilh bawk a ni an riah chilh a tihian khawi atangin nge an chawk luh an chawk luh phei chu ka hre lo a sarji hian alu hi engzat nge a ni sarji. Alu kitna kg ek kilo kitna ek kilo hi tis tis sega an tia ni tis za sawmnga ni kg nga leiin ka hria pathum vawi nga sawmpanga za sawmnga sawmthum bye bye. Eh mi rawn bye bye velh let ve tlat mai tha hle mai hei hei te pawh two wheeler umm tha khawp mai hei motor lian nen sawi tak ang khan far hi a tam em em mai boruak hi thiang tha em em mai a ni ringawt mai na he lamah hian kan kal phei leh chin ang a saw lamah sawn service sawn eng nge lei ve aw eh khai hei hei hi maipawl tung sei chi. Maipawl sei hei hetiang hi hei apple te hetiang hi eng nge hetiang hi eng nge kha aw umm eng nge hming kha aw aw kawl bahra var chi a nia hei ba eh bal chuan hei hi buluih mula. Tih kha a ni. Hetiang hi enge hming ka la hre ngai miah lo hei hetiang hi. Hetiang hi enge? Antam chi khat lai bata lai bata an tia ni an ni chuan antam chi khat a thar lam e han en mai la maw hei Meghalaya antam a la zur eih lo a ni lak thar lak thar tih hriat ang reng hei a hnun te pawh hi a la tlawrh hlarh mai a ni. A thar tha hlawm khawp mai a va a fresh hle mai in thil neih hi in changkha te pawh a bawl tha e umm hetlai hian ser tawk te pawh an lo nei ve a ni Meghalaya ser tawk an tam chi khat an tia lo a mak khawp mai hetah hian dhania dhania te an nei a Mizoram a awm ang chi Mizoram a an chuk an a Mizoram ah hetiang hi a rawn chawk lut mahse la hei hetiang tak hi chu Mizoram ah hian ka la hmu ngai miah lo va. Thla an lakpui ve reng reng se master ji hian nia Tesla ka la lo Meghalaya an tam ania Meghalaya an tam a hnun hi a thar kan la kan tih tawh kha lak thar tih hriat reng reng hei a hna hi a la uai eih lo. lo a an tih tawh kha lai bata hi kg in kg in an hral a nih hi kg in hetiang hi ek kg kitna 80 ah a chan ve a chan ve sawmli ni mai lo a chan ve la la half kilo thlang rawh thlang deuh rawh thlang deuh rawh sarji kha kha i tunei lak thar chiah kha kha tunei lak thar chiah kha kha a hnah te kha kaw sek sek a ni aw a hnah kha uluk rawh kha a hnuai zawk kha a dang thlang a umm a tui vek a nih chu an tam lak belh leh rawh khu la tling lo a la tling lo. Kg khat an lang a a insem dawn a ni ti hian an ni hi mi inthian tha ngang mai hi an nia an ni lungthu ang deuh hi an nia an pathum an awm thap tawh hi chuan thil hi a dik fai vek mai a ni ti hian a inthu rual em em mai a ti hian ek ngai ni se an e rual vek a chawlh tih se an chawl rual leh thap thei a ti hian a inlung rual em em mai a ni an ngaihsan awm em em mai a ni ti hian eh a tha khawp mai hei hi heti lai mi kan thlur bing hi hei chu a laia awm tur chi a nia chuan a sira awm chuan lungthu hi thil chhuan hi a tlu mai thei a ni eh kg e kg tam hle mai dui kg zawk hial a mawn le kg zat ni kha kha. Kg khat maw a va tam em em ve hei e khai a hlawk hle mai ropui khawp mai ropui hle mai tiang hi ka la hmu ngai reng reng lo a ni Meghalaya ram chhungah hian ka la hmu ngai reng reng lo a ni tiang hi khup lai khup lai kan thiam mai chu kan thiam chhun a nia maw khup lai khup lai kan chhuak leh nghal ang muang changin tian kan zawh dalh dalh ang a tinah hmun mawi te ka rawn cover leh zel tur a ngai la. Kal leh phawt a khup lai kha kan thiam em em mai ni kha kha Meghalaya Shillong khaw chhunga kan zir chhuah khup lai kha ka lawm e tihna ania an sawi tawh ang kha. Kan khup lai maw. Nuam hi an ti hle mai.